Awle, ngaithlatute, in vaiin chibai leh vek u le. Tun tumah chuan The Secret Garden kha a chhunzawmna ka lo sawi leh dawn a. A hma zawng ai pawhin tun tuma mi hi a ngaihnawm leh zual dawn a. Ngun deuhin in lo ngaithla leh theuh dawn a nia. Mary'n hlauthawng leh mak ti taka a en reng lai chuan khuma mu mipa naupang chu lo tawng chhuakin Mary hnenah chuan tu ngei ni tiin a rawn zawt a. Chu mipa naupang nunna reng reng nei tur lo emaw a lo tih chuan nunna a lo la nei reng mai a ni tih a han hriat chuan Mary chuan mak a ti hle mai a. A hnenah chuan, Mary Lennox hi ka ni e, chuan India ram atanga lo kal ka ni a, kar thum kal ta ah khan helai hmun hi ka lo thleng ve chiah a ni, tiin a lo chhang a. Mipa naupang te chuan Mary thusawi chu a lo ngaihven hle niin a lang a. India ram atanga lo kal i ni maw? tiin a lo zawt ve leh vat a. Mary chuan, Aw ni e, mi tumahin helai hmuna ka lo kal thu hi an lo la hrilh ve lo che tihna em ni? He inneitupa Pu Archibald Craven-a hi ka pu ni a, Chuan ka nu leh pa te an boral tawh vangin a hnenah cheng ve turin helai hmunah hian min lo hruai a ni, tiin chu mipa naupang chu a hrilh a. Mipa naupang te chuan, Pu Craven-a chu ka pa ni alawm, amaherawh chu min hmuh hi nuam a tih vak lo avangin helai hmunah hian min hmu turin a lo kal khat hle a ni, tiin a lo sawi ve leh a. Mary chuan, A ni maw? I pa chu mi fel leh nelawm tak mai a ni sin, a lo ti a. Mipa naupang te chuan, Ni e, a dik alawm. Mahse, ka hnung zangah hian thil bawk a awm a. Chumi vang chuan ni rei lo te hnuah ka boral tawh mai dawn a ni. Ka awm dan te vangin ka pa chu a lungngai em em a, min hmuh hi a hre vangin a lo kal ngai vak lo va, mahse ka muthilh lai chuan min en turin a lo kal ve thin a ni tiin Mary hnenah chuan a lo sawi ve leh ta a. Mary chuan, Engtin nge i thi vat dawn a ni tih chu i hriat theih chuan Mi tumahin helai hmunah i awm ve ni tih min lo hrilh miah lo hi a mak ka ti hle mai, tiin a lo sawi ve leh a. Mipa naupang te chuan, Ka hre lo le, mite chuan ka hria ni tih hi an hriat ka ring lo va, amaherawh chu an chungte ka lo hriat ve thin avangin ka boral tep tur ni tih hi ka hria a ni. Miten min hmuh hi ka duh vak lo avangin helai hmuna ka awm thu pawh hi an hrilh lo che ni ka ring. Doctor leh nurse te ka pa ngei pawh min hmu tura an lo kal hi duh lo mah ila, ka dam loh nasat em avang hian min hmu tura an lo kal chu dang thei ka ni si lo va. Chuvang chuan loh theih loh vang chauhin doctor leh nurse te pawh min hmu turin an lo kal thin a ni. Tiin Mary chu a hrilh leh ta a. Mary chuan, I eng nge na reng reng a? tiin a lo zawt a. Mipa naupang te chuan, Ka hnungzang te hi a kawmin a kawi vek mai a ni. Chuan englai mai pawhin ka lu te, ka taksa zawng zawng te hi a na em em reng mai a. Chuvangin zanah pawh ka muhil thei ngai lo va, chhunah pawh ka muhil thei chuang hek lo va. Englai pawhin a tuarin hreawm ti em emin ka thih hun nghakin ka lo awm ve tawp mai a ni, a ti a. A thil han sawi dan atang te leh a hmel han en mai pawh chuan a rilru chu a dam lovin amah chu a inkhawngaih hliah hliah a ni tih chu a hriat thei a ni. Chutih lai chuan Miss Medlock-i leh Doctor te chu pindanah chuan an rawn lut ve ta a. Mipa naupang bula Mary a lo awm ve reng mai an rawn hmuh chuan an zavai chuan mak an tih tlan hmel em em a. Miss Medlock-i chuan Mary hnenah chuan, Engtin nge helai hmun hi i luh theih zawk? Helai hmun hi i awmna tur a ni lo asin, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Doctor pawh chuan mipa naupang hnenah chuan, Mister Colin, nangmah leh nangmah intichau tur i ni lo asin, awm hahdam i mamawh ni, tiin a rawn sawi zui ve bawk a. Pi Medlock-i pawh chuan Mary chu pindan atang chuan lo va kal chhuak turin a lo hrilh ve leh a. Mahse, chu veleh chuan mipa naupang Colin-a chu lo tawng chhuak vein Mary chu a bulah chuan awm rih tura a duh thu a lo sawi vat a. Pi Medlock-i chuan, Mahse, Mister Colin, nangman mutha chawlh i mamawh vanga chhuak tura ti ka ni e, chuvangin i hriatthiam hram ka beisei, a lo ti a. Mahse, Colin-a chuan lungawi loh hmel tak maiin, Ka thupek hi inzawm ngei ka beisei e. Mary hi ka bulah awm turin ka duh a, midang zawng erawh hi chu min kalsan turin ka duh cheu a ni, a ti a. Chutia Colin-a'n a han sawi takah chuan Miss Medlock-i leh Doctor te midangte pawh chu pindan atang chuan an kal chhuak ta a. An kal chhuah zawh veleh chuan Colin-a chuan Mary chu India ram chanchin te hrilh turin a han ngen a. Mary chuan India ram chanchin hrang hrang a hriat ang te chu Colin-a hnenah chuan sawiin, chumi ni nileng mai chuan an pahnih chuan hlim takin an titi dun ta ni. Chumi tukah pawh chuan ruah chu a la sur buan buan reng avang chuan Mary chu pawn lamah kal chhuak thei a ni si lo va. Chuvangin Colin-a pindanah chuan kal leh zelin Colin-a nen chuan hlim takin an titi dun thin a. Mary chuan chaw te ei tirin Colin-a tan chuan a tangkai ta hle a ni. Chawlhkar khat chhung zet mai ruah a sur char char hnuah chuan ni khat chu khua a rawn tha ve ta a, ni mawi takin a lo eng chhuak ve ta a. Chutia khua a lo that leh takah chuan Dikawna nen thuruk huanah an kal leh thei dawn ta angah Mary chuan a ngaih avang chuan zingah a han thawh ve leh tang chuan a hlimin a phul nghar sar tawh mai a. Colin-a nena tuk chuan an han ei dun lai te pawh chuan ei zawh vat vat a, pawn lamah Dikawna nena inhmu tura kal chhuah vat a nghahhlelh em avang chuan a chu ei te pawh chu a hmanhmawh hle a ni. Chaw a ei zawh veleh chuan Mary chu a thutna atang chuan a tho chhuak nghal a, Colin-a hnenah chuan, Ka kalsan rih tawh phawt mai ang che, tlai lamah kan inhmu leh dawn nia, a han ti a. Colin-a chuan, Engtin maw, khawnge ka li tum a? tiin a lo zawt a. Mary chuan, Dikawna hmu turin ka kal dawn a ni, tia sawiin Dikawna nena inhmuh an tum thu te, huana an kal dun thin thu te chu Colin-a hnenah chuan a sawi ta a. Amaherawh chu thuruk huan chungchang erawh chu a la sawi duh rih lo va, a chhan chu Colin-a chu rin ngam a ni dawn em tih chu a la hriat rih loh vang a ni. Amaherawh chu Colin-a chuan a kal chhuah chu a lo phal ta tlat lo mai a, Mary hnenah chuan, I kal thei lo vang, phalna ka pe dawn miah lo che ni, a lo ti ta tlat mai a. Mary chuan thinrim hmel tak maiin, I phalna ka dil reng reng hleinem che, a lo ti ve thung a. Colin-a chuan, I kal lui ṭal a nih chuan mite hnenah thu pein nangmah chu lo hruai let leh tur chein ka ti dawn a ni. Chuan, ka thu anga i awm dawn lo a nih chuan helai hmunah hian mi tang ang maiin hren beh i ni mai dawn a ni, tiin a lo vau a. Mary chuan, Awle, i thu lawm. Mahse, nang chuan helai hmunah hian kal chhuak thei lo turin min hreng bet lui thei pawh a ni mahna le. Mahse, tuman tawng tur erawh chuan min ti lui thei dawn miah lo a ni. Ka kal chhuak thei ta lo a nih pawhin i hnenah engmah ka sawi lo vang a, ngawi renga awmin ka titipui tawh dawn miah lo che ni, a lo ti ve leh hmak a. Chutia a sawi zawh veleh chuan lungawi lo tih hriat takin chawina hmun atang chuan a kalsawn ta a. Colin-a chuan Mary kal chhuah chu ui hle mah se, Mary rilru chu a hneh hmel loh em avang chuan tih ngaihna a hre ta vak lo va, a lo thlir liam ve tawp mai a ni. Tichuan, chumi niah chuan Mary chu a kal chhuah chak tawh em avang chuan engmah ina a dan theih a ni lo va. Thurukhuanah chuan kal lehin, chutah chuan Dikawna nen chuan leite lai khuar lehin, chutah chuan pangpar chi te chu an ching leh ta a. An pahnih chuan nilenga hlim taka an awm dun hnuah chuan in lamah chuan a let ve leh ta a. Zan a lo nih chuan khumah tui taka muthilh lai chuan tap ri ni awm tak mai, thawm hriat nuam lo tak mai chuan a mutui lai chu a rawn ti harh a. Mary chuan a beng chu a han hup ve bawk mahse chu thawm chu a bengchhen em avang leh beng a verh em avang chuan han muthilh san leh mai theih chi a ni si lova. Chutih lai chuan a pindan chungah chuan chhiahhlawh pakhat chu lo lutin Mary hnenah chuan, Miss Lennox, khawngaihin Colin-a pindanah i lo kal thei angem? Nangmah chauhin Colin-a hi i khap dai thei dawn a ni. Chuvangin khawngaih takin lo kal hram ang che, tiin a rawn ngen ta a. Thum bengchheng tak mai hriat chu Colin-a a lo ni reng mai ni tih Mary-in a han hriat chuan mak a ti hle mai a. Chhiahhlawh hnenah chuan, Chu chu Colin-a maw ni a? Engati nge au chiam chiam mai le? Engvanga a hnenah chuan kal tura min duh nge ni? tiin a lo zawt a. Chhiahhlawh chuan, Vawiinah i kal chhuah san avang leh tlaiah i lo haw hnuah pawh a hnenah ngaihdam dil tura i kal loh avangin a thinrim a. Chuvang chuan, chutiang chuan a au ta chiam chiam mai a ni. Ni dangah pawh lungawi lohna leh lawm lohna a neih chang apiangin chutiang chuan a au vak vak mai thin a ni. Keimahni in tawp tura kan nawrui hma lo chuan a tawp duh ngai reng reng lo bawk a ni tiin a sawi ta a. Mary chuan a va han rap thlak ve mawle a lo ti a. Chhiahhlawh chuan Mary chu Colin-a pindanah chuan kal vat turin a lo ngen nawn leh a. Mahse, Mary chuan a kal dawn loh thu lo sawiin Colin-a hnenah ngaihdam a dil a tulna chhan awm a hriat loh thu te a lo hrilh a. Colin-a thu thu a awm tur nia a inhriat bik loh thu te a lo sawi bawk a. Mahse, chhiahhlawh chuan ngen ngawl takin Mary chu Colin-a hmu tur chuan kal hram turin a lo ngen nawn ve leh zel a. Mary chuan Colin-a hnena kal chu duh lo mah se, Colin-a au bengchheng chu hriat a hrehawm em avang chuan chak lo chung chungin Colin-a pindan lam pan chuan lungawi lo takin a kal ta a. Colin-a pindan chhunga a luh veleh chuan a khum bulah chuan a va kal nghal a. Colin-a hnenah chuan, Duh tawk tawh rawh. I au bengchheng tak mai kha hriat a ninawm teh mai nia aw. Engati nge midangte ti mu thei lova khatia i au chiam chiam mai ni? Tiin a han hau nghal hmarh hmarh a. Colin-a chuan, Mi thi mai tawh tur hnena i tawngkam hman chu i duh tui lo hle mai, khatianga min tawngkhum tur kha i ni lo asin, a lo ti a. Mary chuan thinrim taka lo melh chungin, Nangmah leh nangmah inkhawngaih i ching kha bansan duh teh. Chuan, i thi tep tawh ni tih chu engtia hria nge ni? I mi chia ngeiawm tak mai leh i au bengchheng leh ṭihbaiawm tak tak mai avang zawk hian helaia cheng mite hi an thih hma phah zawk ang tih hi a hlauhawm tawh zawk a ni, a ti a. Colin-a chuan, Thil awmzia hi i hrethiam lo zawk a ni. Tunah pawh hian a inṭan der tawh chin, a lo ti a. Mary chuan, Engmaw inṭan chu? tiin a lo zawt vat a. Colin-a chuan, Ka hnungzanga thil bawk awm hi mawle. He bawk avang hian rei lo tea ka hnungzang te hi a lo kul ang a. Chumi hnuah chuan ka thi zui tawh mai dawn a ni tiin mahni inkhawngaih hmel takin a lo sawi leh a. Mary chuan, I thusawi chu ka awi reng reng lo a nia aw. Miten an khawngaih leh ngaihsak i duh vang mai maiin na hrehawm tak tuar ang maiin i mu der vel mai mai a ni. A lo ti leh hmak a. Colin-a chuan, Ni lo, dawt ka sawi lo a ni. Tunah pawh hian ka feel thei reng alawm, a lo ti ve leh a. Mary chuan, Anih chuan, khawmawi i hnungzang pawng chu min han entir teh, ka mit ngei a hmuh ka duh ni, a lo ti leh ta tlat a. Colin-a enkawltu nurse hnenah chuan Colin-a chu bawhtir tura ngenin a hnungzang chu en ngei a duh thu a sawi ta a. Tichuan, nurse chuan Colin-a chu a han bawhtir ta a. A kawr hak lai chu hlimin a hnungzang chu Mary hmuhah chuan a han tilang ta a. Mahse, Colin-a hnungzangah chuan thil tha lo leh danglam engmah hmuh tur a lo awm lo va. Hliam emaw na awm ang reng reng chu a lo awm miah lo a ni. Mary chuan Colin-a hnenah chuan, I hnungzang chu a that vek si hi. Hriau tiat lek pawh ni se, thil pawng emaw, bawk emaw hmuh tur reng reng a awm hleinem, i tha vek a ni, a han ti a. Colin-a chuan awi loh hmel tak mai hian, Engtin maw? Dawt i sawi a ni, a lo ti ve tlat a. Chutah chuan nurse chu lo tawng chhuak ve in Colin-a hnenah chuan, Ni lo, Mister Colin, Mary-in a sawi ang hian i hnung zangah thil tha lo engmah a awm miah lo a ni. I hnung zanga bawk leh pawng awm te vanga i lungngaih thu i sawi dawn a nih chuan kei hian engmah thil hlauhawm leh thil dik lo a awm lo a ni tih hi ka hrilh ve thung che ni, a lo ti ve a. Mary chuan, I hnungzang hi a tha vek a nih si chuan engati nge nangmah a kal i tum reng reng loh, i kal ve thei reng alawm, a lo ti a. Colin-a chuan, Mahse, ka ke te hi kal tur em chuan an chak tawk lo a ni, a lo ti leh tlat a. Chutah chuan amah enkawltu nurse chu lo tawng chhuak ve lehin vawi eng emaw zat doctor pawhin a thil mamawh ber chu boruak thianghlim dawn tam leh pawn lamah ke a kal tam te ni tih a hrilh fo tawh thin a. Mahse, amah hian chu chu a awih duh tlat si lo a ni. Na hrehawm tak tuar ang maiin ring takin a ṭe chiam chiam reng mai bawk si. A thawm hriat lah a nuam lo em em mai lehnghal. Enkawl hi a hau takin a khirh tak zet a ni tiin beidawn hmel takin a lo sawi ve leh a. Colin-a chuan, Mahse, mi zawng zawng hian kei hi min ngaina lovin thi turin min duh lawm tiin ngui takin a rawn tawng chhuak leh ta a. Mary chuan, Ni lo, chutiang chu ni miah lo a ni. Nangmah zawk hian i thawm bengchheng leh hriat hrehawm tak tak hmang hian mite nun hi hrehawm takin i siam zawk a ni. Chuan nangmah hi khawngaih tura min beisei ve nih chuan chutiang chu ka ti ngai hauh lo vang. Chuan tunah chuan ka kalsan leh tawh dawn che ni tia sawiin a sawi zawh rual rual chuan pindan atang chuan kalchhuah nghal chu a han tum a. Colin-a chuan kalsan lo hram turin a lo ngen zui ṭawk ṭawk a, Mary hnenah chuan ngaihdam dilin nilengah a hmuh loh avanga a khua a harh zia leh a lo ngaih hman zia te chu a sawi ta a. Mary chu lo hawi letin, Kei pawhin ka ngai che alawm, chuan naktuk zingah khua te a lo var fel hunah i pindanah ka lo kal ang a, vawiin lama ka hun hman dan te ka hrilh dawn che nia, a ti a. Colin-a chuan, Khawngaihin tunah hian min hrilh thei ngem? Ka hnenah i lo kal a, India ram chungchang te, zai chungchang te leh lehkhabu te, Thil chi hrang hrang te min sawipui lai khan ka natna chungchang te leh ka hriawmna te hi ka theihnghilh vek thin asin. Chuvang chuan khawngaih takin min kalsan lo la, ka kiangah hian awm rawh tiin a lo ngen zui leh mawlh mawlh a. Mary pawh chuan Colin-a chu a lo khawngaih ve leh ta a. A bulah chuan let lehin a kut chu a han vawn sak a, Hei hi i lo hria em? I nu chuan pangpar huan a ngaina teh mai chin. Chuan amah pual liau liauin huan mawi tak mai a nei nghe nghe bawk a ni, tiin a han sawi tan ta a. Colin-a chuan a lo ngaihven hle mai a, Tak tak em ni? Chuan ka nu pangpar huan chu i hmu ve tawh reng reng em? tiin a lo zawt vat a. Mary chuan, Ka la hmu lo va, mahse a pangpar huan chhungah chuan pangpar mawi tak tak mai te, rose par mawi tak mai te a awm tih miin an sawi ka hria a ni. Mahse, kum chawm kal ta ah khan chu pangpar huan chu khar a ni a, chuan khawi laiah nge awm tih pawh tuman an hre ta lo va ni. Chu thuruk huan chu kei pawhin hmuh ka chak em em a, engtik nia emaw chuan chu thuruk huanah chuan ka luh theihna turin Sava Robina hian kawng min la kawh hmuh theih ngei hi ka beisei a ni. Robina chu sava fing tak mai a ni angin thuruk huan kalhna chahbi chu a dahna pawh a hriat ngei ka ring a, Chu chu lei hnuai taka phum niin chumi chu Robina vek chuan a awmna pawh a hre khiauin ka ring bawk a. Chahbi chu lei atangin kan phawrh chhuak ang a, tichuan sava vek chuan thuruk huan awmna lamah chuan min hruaiin thuruk huan luhna kawngka hrui zam chiin a lo bawh khah vek chu Tihkiana a awm leh hnuah chuan kawngka chu hawngin thuruk huanah chuan kan lut thei tawh dawn a ni. Tun atanga rei lo te ah hian chu thuruk huan chu ka hmuh chhuah ka beisei tlat a ni, tiin a sawi ta a. Colin-a hnenah chuan thuruk huana a luh dan zawng zawng te chu sawi vek mah se, thuruk huan chu tunah pawh a hmu za reng dawn ni tih chu a la sawi chhuak duh rih lo a ni. Colin-a chuan Mary thusawi chu ngaihnawm ti tak maia lo ngaithlain a lo ngaihven em em bawk a, Thuruk huan maw? Chu chu ka nu huan a ni tak tak a maw? Ani chuan keimah huan pawh a ni ve bawk tihna a nih chu. Chu thuruk huan chu kan pahnih chauha kan hriat ni rawh se. Mary, tumah hnenah sawi chhuak miah lo vang aw. Mi tumahin an hre ve tur a ni lo, min tiam rawh, tiin a sawi ta mawlh mawlh a. Mary hnenah chuan chu thuruk huan chu a zawn chhuah ve leh thuruk huana a thil hmuh leh a thil tawn zawng zawng te chu a hnenah hrilh ve zel turin a ngen bawk a. Mary chuan, Aw le teh reng mai, ka thiam a che, tiin a lo chhang a. Colin-a chuan, Mary, khawngaihin min han hrilh teh. I ngaihruatna mai mai pawh ni se, chu thuruk huanah chuan eng pangpar te nge awm tih te, sava te leh nungcha dang te an awm em tih te khawngaih takin min han hrilh teh. Tichuan, chu thuruk huan chungchang chu ka rilrua ngaihtuah chungin ka muthilh phah ve theih mial maithei asin, tiin Mary chu a ngen ta a. Tichuan, Mary chuan thuruk huan chungchang chu Paulina hnenah chuan a han sawi tan ta a. Thuruk huanah chuan rose pangpar mawi tak tak mai te, daffodils pangpar mawi tak mai te, pangpar chi dang dang, daisy te, rosemary te, primrose te, pangpar mawi tak tak mai te an par vul chuk thu te ngaihnawm takin a han sawi tan ta a. Pangpar zu te chu lo tlanin sava mawi tak tak mai te, phengphehlep, rawng chi hrang hrang mawi tak tak mai te an lo awm ve reng thu te leh nungcha dang te pawh chu thuruk huanah chuan an awm thu te a han sawi leh zel a. Colin-a chuan ngaihnawm a lo ti em em mai a, A mitthla ah chuan chu magic huan mawi em em mai chu lo mitthla ve in pangpar rimtui tak tak mai rim te chu a han suang tawh a. Nungcha mawi tak tak mai te leh sava te phengphehlep te a mitthla chuan lo lang ve zel in chumi hnuah chuan tui takin a muhil ve ta chiai chiai mai a ni. Colin-a tui taka a muhil sek sek lai a en lai chuan Mary ngaihtuahna chuan thil pakhat hi a lo lut ta a. Tichuan, chumi tuk zingah chuan khua a lo var ve leh chuan thuruk huanah chuan kal lehin Deacon-a nen chuan an inhmu leh ta a. An pahniha pangpar chi te an thu zawh leh hnuah chuan Mary chuan Deacon-a hnenah chuan Colin-a chanchin chu a hrilh ve ta a. Thuruk huan chungchang a hrilh laia Colin-a hmel lo danglam dan te, a hlim em avanga a luna te a theihnghilh thu te leh reilo tea tui taka a muthilh ve tak thu te a sawi a. Colin-a chu thuruk huan chu hmuh chhuah a nih tawh thu hrilh a, chu huanah chuan amah ngei chu an hruai ve nih chuan A dam that vat a rin thu te Dikawna chu a hrilh a. Thuruk huana pangpar mawi tak tak mai te, thingkung hring mawi tak mai te leh sava te, ramsa mawi tak tak mai te chuan Colin-a chu a dam lohna atang chuan an tihdam ngei chu a ring nghet tlat a ni. Dikawna pawh chuan a lo phur puiin Mary hnenah chuan chu chu rawtna tha tak a nih thu te a lo sawi ve bawk a. Mary chuan, Aw le, a lawmawm e. Ani chuan, Nangmah ngei kan inah lo kal ve la, kan pahnihin Colin-a chu thuruk huan chungchang hi kan hrilh dun dawn a nia, a ti a. Tichuan, an pahnih chuan Colin-a chu hmuh dun tum chuan an inbuatsaih ta a ni. Chumi tlaiah chuan Mary chu inah a haw ve leh chuan Colin-a pindanah chuan kal nghalin Colin-a hnenah chuan Dikuna chungchang te hrilh vein amah hmu tura lo kal a tum thu te chu a han sawi ta a. Colin-a chu a lo hlimin a lo phur em em mai a, tichuan bell chu hmet riin nurse chu inchhungah a lo luh ve leh chuan Naktuk zingah min hmu turin mipa naupang Dikawna a lo kal dawn a. Amah chuan thehlei te, sihal te leh cho ak te a lo keng tel mai thei a, engmah sawi buai lovin ka pindanah in lo hruai lut nghal dawn a nia, tiin a hrilh a. Nurse chuan, Awle, kan lo ti dawn nia, tiin a lo chhang a. Tichuan, Colin-a chuan, Chumi zanah chuan zingkhua lo var hun chu a nghakhlelin Deacon-a hmuh hlan chu a nghakhlel tawh hle ni. Zing a lo ni a, khua te a lo var fel hnuah chuan Deacon-a chu Colin-a te in lam pan chuan a rawn kal ta a, a thehlei pahnih leh sihal leh chauhak chu a rawn ken tel bawk a. Colin-a pindanah chuan Mary nen chuan an kal dun ta a. Deacon-a chuan Colin-a bulah chuan a thehlei pahnih chu a han dah a. Deacon-a leh Mary chuan Colin-a chu thil chi hrang hrang te sawipuiin an hlim tlang ta em em mai a. Chutiang reng reng chuan a piahna hnu lamah englai mahin Colin-a chu a la hlim ngai lo a ni. Thil dang dang te hun eng emaw chen an sawipui hnuah chuan Mary leh Deacon-a chuan thuruk huan chungchang chu Colin-a hnenah chuan an sawi chhuak ta a. Thuruk huan chu an hmuh chhuah tawh thu leh a mawizia leh a nawmzia thu te sawiin thuruk huanah chuan an ruala kal ve turin Colin-a chu an han sawm a. Colin-a pawh chu a lo phur nghal em em a, mahse thuruk huan chu an pathum chauha an hriat thuruk ni reng tura duh thu te an hnenah chuan a sawi a. Mary hnenah chuan, Inrual chuan ka lo kal ve nge, mahse wheelchair ah min nawr mai dawn em ni ang? a han ti a. Mary chuan, Chumi chungchangah chuan lungngaihna tur a awm lo vang, Deacon-a nen kan tanpui dawn che lawm, a lo ti vat a. Tichuan, Colin-a chuan a bula bel chu hmet ri lehin rei lo teah nurse chu a rawn lut a. Deacon-a chuan a hnenah chuan, Khawngaihin huan enkawltu ka pindanah min ko luhsak thei angem? Naktuk zingah huanah kal ka duh dawn a. Chumi chungchang chu a hnena sawi ka duh ni, a ti a. Tichuan nurse chuan huan enkawltu chu a rawn ko sak nghal vat a. Huan enkawltu chu Colin-a pindanah chuan a rawn lut a. Colin-a chuan chumi tuk zingah chuan huan a kal a tum thu leh a hnungzang a pawng awm avang chuan mi tumahin amah chu hmu lo tura a duh thu sawiin huanah chuan mi tumah lo awm tir lo turin a hrilh a. Tichuan, chumi tuk zingah chuan Deacon-a leh Mary chuan Colin-a chu a wheelchair-ah chuan thu tirin thuruk huan chhungah chuan an nawr lut ve ta a. Colin-a chuan thuruk huan chu nuam a tiin a hlim em em a, magic rama awm ang mai niin a inngai a. Thil engkim mai chu hmuhnawm a tiin a nun chu a hlim zar mai a. Chu thuruk huan mawi tak mai chu an pathum chuan an khawvel an thuruk niin an hlim tlang hle ni. Chutia an pathuma hlim taka an awm lai leh mi tumahin anmahni chu hmu lova an inhriat lai chuan bang sang tak atang chuan mi tuemaw hian a rawn bih ta a. Tuman an thuruk huan chu an hre ve loh leh an lut lai pawh hmu lo anga an inngaih laia lo hmu rengtu an awm a ni tih an han hriat chuan an phu nasa hle hlawm a. Mary chuan chu pa chu a han en chhoh pah chuan, Pu Ben, nangmah maw? a han ti deuh thawt a. Pu Bena chuan Mary hnenah chuan, Helai hmunah hian kal tur in ni lova chin, kum sawm lai mai chu he hmun hi kal a ni tawh ni, a lo ti a. Mary chuan, Mahse, kan dil a, phalna pawh kan hmu tawh lawm, a lo ti a. Pu Bena chuan, Tu mawi dil chu? tiin a lo zawt a. Mary chuan, Colin Craven-a mawle, hei hi Colin-a niin Pu Craven-a fapa a ni a. Ani chu he thuruk huan neitu a nih ve tho avangin a hnen atangin phalna kan la ni, tiin a lo chhang a. Pu Bena chuan, Pu Craven-a fapa te chu rual ban lo a ni lawm ni? a lo ti a. Chutia Pu Bena'n a han sawi chuan Colin-a chu a ti lungawi lo hle mai a. Pu Bena hnenah chuan, Rual ban lo ka ni lo ve aw, a lo ti a. Mary chuan Colin-a hnenah chuan, Ni e Colin, rual ban lo i ni miah lo a ni. I tum chuan i thei a ni. I thei chiang a ni, Colin han tum teh, tiin a lo fuih sauh sauh va. Colin-a chuan a chakna leh a theihna zawng zawng chu sawmkhawmin tumruh em em chuan din chu a han tum ta a. A tum tlat avang chuan a wheelchair atang chuan a rawn tho chhuak thei ta hlauh mai a. Chu chu an zavai chuan mak an tiin an hlim tlang hle hlawm a. Pu Bena pawh chu thuruk huan chhungah chuan an hruai lut ve ta a. Pu Bena chuan Colin-a hnenah chuan, Miten an thusawi ka lo awih ve ringawt a, mahse a lo dik miah lo a nih hi. Miten an sawi dan che chuan nang hi rual ban lo, ke a kal thei lo niin i thi tep tawh niin an sawi asin. Mahse chu chu thudik a lo ni miah lo a nih hi, a han ti a. Colin-a chuan. Ka thi dawn reng reng hleinem, ka dam ang a, ka la dam tha telh telh zel zawk dawn a ni, tiin huaisen takin a lo chhang ve ta a. A hma zawnga na nei reng anga inngai leh thi mai tur anga inngai chu tunah chuan a dam tur thu huaisen takin a rawn sawi chhuak ve ta a ni. Awle, Colin-a kha a dam chhuak tak tak ang em? A ke chuan a kal thei tak tak ang em tih chu a dawt leh ah kan hre leh thei dawn a ni. Keiniin engtin nge kan ngaih le? Colin-a chu a ke a a kal theih tak tak kan ring hlawm em? A dawt leh a chhuak leh tur in lo chang leh theuh dawn a nia. Awle, ngaithlatu duh tak te, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu tawi tein i lo ngaithla leng u. Thufing te bungthumna chang sarihna thu hi kan chhiar ang e. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. Naupang te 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 kan ni a, kan thianten thil tha lo leh thil sual ti tura min sawm pawhin Pathian duh loh zawng a nih tih kan hriat avanga thil tha lo te kan kalsan zel a nih chuan Pathianin kan thil tih te chu a lo hre reng ang a, Pathian hnen atangin a duhsakna leh a malsawmna kan dawng zel dawn a ni. Sual kalsana Pathian duhzawng anga kan nung a nih chuan Pathian hnen atangin luhman kan dawng zel ang a. Chutiang ni lova Pathian kan ṭih lova, sual kan huat lova, thil ṭha lo te kan ti lui tlat zel a nih erawh chuan a nghawng ṭha lo tak mai chu kan nunah a lo thlen hun a awm leh dawn bawk a ni. Chuvang chuan sual huaiin thil ṭha lo chu kalsan zel ngam ila. Ruihtheih thil chi hrang hrang, zu leh damdawi te, zuk leh hmuam thil tha lo reng reng mai hi keimahni zahawm lova min siamtu leh mi tanah pawh hmuhchit awma min siamtu a ni a, nun tichhetu dik tak a ni tih kan hriat hi a pawimawh em em a. Chuvang chuan kan nun nuam tak leh hlim taka hman kan duh nei chuan Pathian thu awi ila, ruihhlo leh thil tha lo kalsan ila, kan nu leh pa te thu zawm ila. Tichuan, mi nuihzat leh hmuhsit kan nihna tur te, kan inchhirna tur leh kan rum vawng vawngna tur thil te kan pumpelh thei dawn a ni.